Pathian pawl hi thianghlim i lo ngaithla ang u. Genesis bung khat chang thum atanga chang nga tin Pathianin eng lo awm rawh se a ti a, tichuan eng a lo awm ta mai a. Tin. Pathianin eng chu en a tha ti hle a, tichuan Pathianin eng leh thim chu a then ta a. Tin, Pathianin eng chu chhun a vuah a, thim chu zan a vuah a. Tichuan tlai lam a awm a, zing lam a awm bawk a, a ni khatna chu. Thuthlung thar lam thuthlung hlui lam chhiar leh phawt ila zawl nei Isaia bungkua chang khat atanga chang khat leh chang hnih nimahsela thla phang a awm tawh i tan chuan nguina reng reng a awm tawh lovang. Hmanlai chuan Zebulun ram leh Naftalia ram chu hmuhsitin a awm tir a, nimahsela hun hnuhnungah chuan ropui takin a awm tir ta. Dil kamah Jordan ralah hnam tin Galili chu mi thim hnuaia kalte chuan eng nasa tak an hmu ta. Thihna hlim rama awmte chungah ngei chuan eng chu a lo eng ta. Thuthlung thar lamah chanchin tha Mathaia ziak Bungli chang 15 leh 60 Zawlnei Isaia kaah dil kamah Jordan ralah Zebulun ram leh Naftalia ram Jentail te Galili chu thim hnuaia thu te chuan eng nasa tak an hmu a, thihna hmun leh a hlima thu te chungah chuan eng a lo chhuak ta a. Tia a sawi kha a lo thlen theih nan a thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei zaninah kan crusade kan la chhunzawm thei zel a i khawngaihna kohhran hovina kan la chang hi kan lawm em em a lawm thu kan hrilh che a ni. Lalpa nangmah ngaihsak loh leh nangmah hre lo mi tam tak an awm laiin nangmah chak a tui hal leh nangmah pawlna chak te I thuhril ngaihthlak chak te a kohhran ho min la hip khawm hi vannei kan inti hle mai a, kan lawm a lawm thu kan hrilh bawk a che. Zaninah hian i thu kan sawi leh dawn a, kan kutin kan khawih thei lo che a, kan mitin kan hmu thei lo che a, mahse i awmna chu i thu a ni tih kan hria a, I thu hmangin kan hnenah rawn inpuang leh ang che. I thu awi hi Lalpa nangmah ṭihna a ni tih kan hriat theih nan te, nang chu zawna hmuh chi ni lova hnai takah i thu a i awm reng a ni. Thu chu a hnaia che i ka lei thinlungah a awm a ni tih kha kan hriatfiah theih nan a tharin zaninah hian rawn inpuang leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le zanina kan thupui tur hi kan tawngtai thina sermon hrang hrang a lo lang a, eng ber nge ka sawi ang aw ka ti a. Vawiin lamah khan kan chhungte thi kan ral zawk hnuah keimah lamah chiang ta chauh niin ka hria a, chuvang chuan zan inah kan thupui tur atana kan thlan chhuah chu thim hnuaia thu te en tu tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Kan sound hi nizanah khan ka ding lam hemi upa len hian kan hriat hriat that theih mumal loh kan nei en tia tlemin han up deuh ila a tha awm e. A nih loh chuan kan la lo hriat mumal leh theih loh takin tin team lam thutna atang hian chiang lo zeuh zeuh a awm e an ti bawk a, chung te chu kan sawi hmasa a ni. Leh zaninah hian kan thupui tur kha thim hnuaia thu ten eng an thim hnuaia thu te en tu tih a ni dawn a. Chu chu enge ni kan tih chuan thim hnuaia thu te en tu tih chu Lal Isua Krista a ni tih kha kan chiang nghal mai awm e. Thim hnuaia thu te en tu chu Isua Krista a ni tih kha kan rilruah lo awm se la. Hei a ziak hi kan hmu a, chanchin tha Mathaia'n Zawlnei Saia lehkhabu ami a rawn la chhuak leh a, thim hnuaia thu te chuan eng nasa tak an hmu ta. Thihna hmun leh a hlima thu te chungah chuan eng chu a lo chhuak ta a ni, a tih kha. He eng hi thuthlung hluia Juda tena an nghahhlelh Messia lo lan hun tur a an lo hisap a chahna banga an lo chah ngat ngat a, an lo nghahhlelh em em lo lang ta an sawina kha a ni a. Chu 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 eng ngei chu a lo eng chhuak ta a ni. Thim hnuaia thu te pawh a en chhuak vek a ni tih a sawina a ni a. Thim lam kha a tih kian thu pakhat mah inziak kan hmu lo va, amaherawh chu thim a thu te kha he eng hian ni eng ni lo hian a rawn en ta a ni. Lal Isua hian khawi ber nge rawn en ti ta ila, thim lam ti kiang zawng ni lovin thimina a bawm tlat thinlung zawk kha a rawn en ta a. Thinlung lama en phawt chuan thim lam hi chu kiang lo mah se eng kan lo ni tawh sa hrim hrim a ni. Chu chu Pathian thui min kawh hmu a ni. Chuvang chuan Isua Krista ina a rawn en tak bera chu kan hmuh theih harsatna leh buaina manganna lam rawn chhem kiang zawng ni lovin manganna leh buaina ina a chim mek thinlunga zawk kha a rawn en ta a. A la chim reng lai pawh khan eng a lo hmu ta a ni tih Pathian thui min kawh hmu a ni. Khawngaihin min lo hrethiam mula zan dangah pawh khan kan ti zan in hi kan ti ta lo deuh a. Kan monitor kha helam kan lo hawi tir thei em aw theih chuan a lawmawm ngawt ang. Hei speaker ho hi au deuh reng mai kan nei a, chuvang chuan kum khata kan au zat hi tam khawp mai chuvang chuan kum lam hi chiang lo va au monitor ina min rawn chhem te khan mahniin kan hria thusawi nuam deuh hlek a la tichuan zan inah chu chu kan ngaihtuahna lo awm seng a a hmasa berin Thinlung lama en phawt chuan harsatna lam hi chu hneh sa a ni a. Pathian hian pawn lam lang thei a, buaina te manganna te hi chhem kian nghal zung zung hi a thil tum a ni lo phawt. Hei kan hriat a pawimawh a ni. Tunlai piangthar tam tak chuan Pathian hruai nih avang te, Pathian fa nih avang te a harsatna leh manganna zawng zawng hi chhem kiang tura ngaihna an nei. Mahse chu chu a ni lo. Paula te lung ina an tang chung khan lung in thim ina a chhun ve phak loh, thim ina a tuam ve phak loh thinlung eng Krista an lo nei zawk a. Chutiang an nei avang chuan kawlbun chung pawn Thlarau lam fa an lo hring thei a ni. Filimona hnena lehkha thawnah khan Onisema kawlbun chunga ka fa hrin a ti ngat a nih kha. Rilru natna kawlte. Beidawnna kawl te, chhungkaw harsatna kawl te, hrisel lohna kawl ten min tuam mek lai hian engtu Krista a neih phawt chuan chu kawl chu nei mah sela, chu kawl chu bun mah sela, thlarau lam fa hring turin harsatna in a chungah thu a nei ve lo a ni. Pathian fakin awm rawh se. Thimin a chungah thu a nei ve lo. Chu chu zanina sawi ka tum tak i ni ta a ni. Zantin ka sawi tawh a, Pathianin thu min ken tir hi testimony ropui deuh nei a, ui kei chu Pathian ka ring tha bawk a, ah engmah buaina ka nei lo, ka problem zawng zawng hi a chin fel vek a nia problem burden emaw engmah ka nei lo tih ringawt hi Pathian thu a ni lo va, Pathian thu chu eng nge ni kan tih chuan zan inah hian thimina min tuam mek lai pawha thimina a chim ve phak loh eng tak Krista ina mi a chhun en tawh chuan Thimin a nunah thu a sawi ve thei tawh lo va, thim karah pawh a lo eng chhuak thin a ni. Chu chu Pathian thu a ni. Le a dawt leh chuan engvang nge kan tih chuan zan inah hian Thimina a tuam tawh, thim hnuai a lo thu tawh te, Sualina a lo tuam tawh kha kan thinlung hi a ni a. Chuvang chuan harsatna kan tih pawh hi kan thinlung lamah awm a ni. Buaina kan tih pawh hi pawn lamah ni lovin kan thinlung lamah a ni. Chu Suzopa chuan buaina hi lei atanga lo chhuak a ni lova, tuarna hi vaivut atanga lo chhuak a ni hek lo. Buai turin mihring hi lo piang zawk a ni tih a ni. Sermon-a ka sawi fo chu vai serial film kha a ni a, ka Sauti kha in lo en ve tawh hlawmin ka ring a. Ka Sauti film-ah khan a changtupa te pahnih Bajaj leh Anurag-a khan an chhungkaw buaina kha pawn lamah an va zawng thin a, an va zawng thin a tichuan mahse an hmu zo lo va, pawn lamah an chhungkaw buaina a lo awm reng reng lo va, an monu te pahnih Tunge kha? Aw, Prenai leh ni lo, Aparnai leh Komolikai a ni kha. Vai film ka hriat hmel zuah zuah khawp mai. Chaw mite chuan an inchhungah chhungpui nu khan an inchhungkaw buaina chu an lo thlen reng a. Pawn lama buaina chhuak angin an lantir a, an pasalte pahnih an buai em em a, pawn lamah an va zawng thin a, an buaina kha pawn lamah a lo awm reng reng lo. Harsatna hi boruak a lo kal a ni lo va, harsa titu thinlung a thin phawt chuan hote pawh hi chhuan lam a ching a, thinlung a eng phawt chuan eng anga harsatna lian pawh hi hneh sa an ni. Lalpa fakram rawh se. Thinlunga lamah hawn ni la ro thil danga ngai tawh lo vang kan ti kha maw. Chuvang chuan thinlung lama en phawt chuan pawn lam chu thim mah se thimin min thunun ve phak tawh lo. Eng tak Krista hi kan nei ta. Chumi eng tak Krista chu mi innei si lova pawn lama en a tum chuan a thim chuan a eng lo mai ang a, chhungkaw boruak a that chuan a eng huh rang a, chhungkaw boruak a chhiat ve leh Hallelui a thawp leh sat ang a, chhungkaw boruak a that che leh Hallelui a ring leh ang. Chutiang chu a ni lo Pathian thu hian min zirtir chu. Chhungkaw boruak a pik lai ber pawh a Kraws in a thinlung a en tawh hi chu thimin a thunun ve tawh lo. Lawmna thuruk, chawlhna thuruk an chang tawh thin a ni. Hallelujah, Pathian fakin awm rawh se. Chu eng tak mitin ti eng thin a khan i thinlung zawk a rawn ti eng a duh a, inchhung ka boruak thim vai kian a tum lo. Engtin nge niang kan tih chuan Bible hi han chik vang vang ila a tum hmasa lo. Hmanah Emau kawngah thian dun pahnih kalin Messiah kha Israel-te chhandamtu tura an lo hmuah kha Juda-te leh puithiamte nen man an kheng bet ta si a, beidawng takin an haw leh a. Tichuan, an haw kawngah tho leh Isuain a rawn zui ve a. Tichuan, an ti ti a, Tunlai thil awmzia i hriat ang e? Ten han an ti a, Isua kha hre hek lo. Helaia tawngkam mawi ka ti em em chu Bible-ah Luka bung 24 khan, Chutichuan khaw engah chhun engah anmah an hriat theih loh nan, amah an hriat theih loh nan an mit a tih vaih sak a ti. Eng reng reng hi engah a fiah ngai lo. Eng chu thimah a fiah thin. A thim poh leh a fiah thin. Hemi tum pawh hian a Lisuan amah an hriat theih loh nan chhun engah an mit a ti vai. Boruak eng lutuk mai hlir kan beisei chuan Lalpa hi a fiah thei lo. Thim lo thleng hi engvang nge kan tih chuan eng tu kan nei zia a hriat fiah theihna tur a ni. Bungkawn ho rum chhim an awm tawh lo va in Amen a thawp leh tlat tawh. Chhungkaw boruak a fuh vak lo nge a ni. Le hei a rawn chhim ho awm lai kha chuan Amen kha ri dur dur mai a, Bungkawn ho an rawn chhim lai kha chuan Aizain chu an awm tawh lo va, a reh dak mai kan ti dawn nge. Nizan pawh khan an awm tawh lo va, mahse helai velah hian rawn ri deuh thak kha a awm a. Khami Amen tunu kha ka hmu zo tawh miah lo. Zai hi rawn khawm lo nge a ni. Le amah ka hai zawk nge ka hre lo va. Le aw tu ber hi nge ka hre tawh lo. Kan cham lo va kan langa inhriat a har em em mai. Tian hmel kan han inhre thuak a, helai rawn thu hrang hi chu ka hre deuh hlek a an hmel hi. Le, zaninah chu chu kan rilruah lo awm se la, tichuan thimah a tih an mit a engah an mit a tih vaih sak tih hi ka duh zawng te ka ngaihdan te thil a kal tluan pur pur hi chuan Isua hi a lo fiah tak tak lo va. Ka duh dan te ka ngaihdan te a tluan lo a pheh ral vek a ni a, thim hnuaia ka thut nia a chiah hian eng tak Isua hi a rawn fiah thin. Engah chauh a Isua fiah in tih hi chu an ngaihtuah awm a, a thim pauh leh eng chu maw a hlu ting mai a ni. Hei zanin ah heta tang kan thu a, saw lai pawna KTP lamina Christmas ah decoration a ni tawh aniang chu saw laia an chei light maw saw ka va hmu vang vang a aw a fiah em em a ni saw eng saw thim a awm loh chuan eng a fiah zo lo va chuvang chuan ringtu dik tak i nih chuan chhun engah Lalpan i mit a tih vaih sak ang cheng a. Thimah a huai luh thin ang che Lalpa a fahram rawh se. Piangthar dik tak i nih chuan engkim hi a kal tluang reng dawn lo reng reng. I duhthusam hian thil a kal dawn lo. Kei chu maw testimony a ngaihthlak khahthlak ka tih chu buaina leh harsatna nei reng reng lo an duhthusam ang par par a Pathian tichia insawi testimony ngaihthlak a hahthlak ka ti ber. An duhthusam lo anga an thlan lo harsatna leh mangan a lo thleng chumi thim kara eng neitu testimony hi a ngaihthlak an lo ber. Lalpa fak ram rawh se. Chung mite chuan Pathian hi an fiah ber le. Chutiang chu a ni. Kha a rawn ri leh thak te an la insum mai mai a ni. Zawi deuh sap in a rawn ri a, a la ri ring lutuk lo. Intirin pawh leh thusawi a nuam. Intih zawih chuan ngaih a tha lo hma. Hetia lam te pawh hi rawngbawltu chawmtu in nia tha em em a. Kan hun lo thlen zana kohhran hun ruat a, lam an that laih laih chuan thusawi tu hi min rawn pam ve a, ro deuh pawhin inah atangin rawn chhuak mai ila, biakin kan thlen a lam laih laih hian min sawm a, min ti phur a min pam ve a ni. Lam an ang an awm mang miah lo chuan ngaih hi tha lo rum rum a ni. Le, eng pawh ni se, zan inah chu chu a ni a, tin an han kal zel a, khua lo tlai dawn ta a, Emau kawnga thian dun pahnih a khan ti hian an sawi ta a, Kan hnena awm ta che, khua pawh a tlai dawn tak hi an ti a ni. Thalai a mawi ka ti em em chuan Lisuan khaw thim kha a tih kian sak lo. Thim hnuaiah an hnenah a lut ta a, a ti. Lalpa fak ram rawh se. Thim a lak kian sak lo a, thim hnuaiah khaw var ngahpui turin Isua a lut ta a ni. He khawvelah hian thim ti kiang turin Isua a lo kal lo a. Thim hnuaia lo kawm thinlung ti eng tur zawk hian thim hnuaiah kan chhunga Isua lo lut ta a. Chu chuan chatuan khawvar min ngahpui tur hian he khawvel thimah min en turin lo kal zawk a ni. Hei hi ni Pathian thu a kan fiah loh chuan thim hi chu awm reng dawn mahse he thim hnuaiah hian ka chhunga Isua van la lam u ka tan a tawk hle a nih kha maw. Chu zainah hian kan ngaihtuahna a lo awm se a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan piangthar tam tak felna chauhna chu heti khawpin ka ring ve sia ka tawngtai tam a ka inkhawm tha engatinge harsatna ka tawk engatinge heti khawpin ka dil a nichin lawk khan helai hian kan zut chawl lawk a a thlang hnuaiah khuan eh kan team member pakhat hian a phone play kha tawi te ka ngaithla a chutah a ri ka hriat chu mi testimony sawi nge ka hre lo Lalpa hei zat hi ka dil tawh che a i aw ka hre ngai lo va mi chhang ngai lo va tih a lam a sawi kha ka hre tawh lo va eng nge sawi tum chu ka hre chiah lo va khalai kha ka rilru a lo awm nghal vang vang a, mi tam tak hian zawhna an nei a, engati nge an ti a, Kristianna hi tawngtaina hi harsatna vaikianna a ni lo va, Pathian nena inpawlna zawk a ni. Pathian vakin awm rawh se. Harsatna vaikianna a ni lo va, buaina vaikianna a ni lo va, Buaina chhem kianna a ni lo va, buaina kara Lalpa nena inpawhna thianghlim neihna a ni zawk a ni. Hallelujah! Pathian fakin awm rawh se. Zaninah hian unau te aw hei kan hria fiah pawimawh hle. Mi tam takin tawngtai awmzia an hre lo. Buaina chhem kianna a maw an tia, harsatna chhem kianna a maw an tia, harsatna hnuaiah Buaina hnuaiah Lalpa nena inpawhna chawlhna thianghlim channa zawk a ni. Hla pakhat hmanlai hla kha te hi a tha hi ka ti em em a, a tun kan tawng ngaimawh lo se MEA hla an lo neih thin a kha maw, hlain an sa dik a, nunah an buai leh a tawp a, halam kha chu ka sawi thui loh vang a mi buaina kha engpawh ni se. Pathian hnena tawngtaina chu duhthusam mai mai a ni lo. Dil leh sawi nawn fo pawh a ni lo. Thlarauva amah pawlna a ni zawk e an han ti a. Aaa, kan dil kan sawi nawn tinreng hi mahni hmasialna mai a ni. A thil pek lawmpui si lo hian dil leh zawngin kan hman leh leh si thin. Ka tawngtaina ah chuan hei. Kan tluang hi kan inhralh thei hi a ti lo va, ka tawngtaina chuan hei hi hla ka sawi lo chuan ka thiam chiah lo, thuneihna leh lalna Isua'n a chan hi a rorel tinrengah ka lawm a, a thuang ni zel rawh se. Amen. Lalpa fak ram rawh se. Chu chu tawngtai a dik tak a ni. Chu chu tawngtaina ril ber a ni. A rorel tin reng a ka lawm a, thim hnuaiah eng a lo awm ta. He eng hi zan inah hian a va hlu tak em. Vawiin thleng hian chanchin tha kan hrilh a, hlawhchham ka la inti lo a ni. Min hlawhchham an intihna hi vawi tam tak ka tawk tawh. Tunah pawh hian a ka la ka tawk mek mai thei. Mahse, hlawhchhamna in a tih thim ve zawh lo. Kan chhungah Isua eng kan lo nei ta a ni. Lalpa kan rawh se. Beidawnna in a tih thim zawh ve lo. Eng tak mitin ti eng tu chuan thim hnuaia chhuah hi min rawn en chhuak ta a ni. Chumi eng dik tak kawltu chu kan ni Kohhran ho. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuah chian a pawimawh hle a ni. Le a dawt leh a enge kan hmuh leh Bible ah chi hrang hrang kan hmu a. Genesis ka chhiar kha en leh lawk ila e chumi hma chuan aw en leh lawk ila. Chang thumah khan bung khat chang thum leh chang liah khan tin Pathianin eng lo awm rawh se tih eng a lo awm ta mai a, thim chu a kiam ta a ti reng reng lo va, thim leh eng chu Pathian a then ta a, thim chu zan a vuah a, eng chu chhun a vuah a. Ka thusawi laiin vawi khat chu a rawn ngaithla a hei, Pi Amen i kan ti mai a, Bungkawn High School venga mi saw hria kan awm em ka hre lo a, Pi Amen i te kha a rawn ngaithla a, ani kha Amen advance thei lutuk a, thusawi reng reng hian a lo Amen zung zung a ka sawi sual a, Pathianin thim chu chhun a vuah, eng chu zan a vuah ka ti palh a, Hallelujah Amen a ti tho tho a. Amen leh Hallelujah pawh hi a hun hi a awm ve a, a hun lo ai chuan tihsual lawk thei ni maw? Chu chu a nia tihsual. Camp a rawn lut ve a vawi khat chu pi Amen i kha kan camping ah hian a ka nui hi ti za khawp mai. Ka pi nang ka ti kha amah kha ka la hre ngai lo va. Nang ngaihmel a bo tawh em ka ti. Ui mate bo nang chu vang lo ka lo kal a ti. Kha pitar kha frank ve khawp mai. Le i pawh ni se. Thim kha a la ti kiang lo reng. Mahse thim hnuaiah eng kha a rawn chhi ta a, thim leh eng chu a then ta ringawt mai. Tichuan thim chu chhuh zan a vuah a, eng chu chhun a vuah a, a ni khatna chu an ti a, a dawt chiah tlai lam a awm a, zing lam a awm a. Juda ho ni chhiar dan chu tlai lam atang a ni tih kan hria maw? Juda ho base a zia a ni tih chu kan hre ngei. Amaherawh chu Juda ho tan chauh a ni lo va, keimahni tan thlarau lama eng nge entir tih ka sawi lang duh a. Engati nge zing lama awm a tih hmasak lo? Engati nge tlai lama awm a tih hmasak lo? Lo ngaihtuah chiang rawh u. Kan nunah hian mak em em mai chu. Tlai lam hi a lo thleng hmasa thin a, tlai lam a lo thlen chuan zing a lo awm thin. Harsatna a lo thlen chuan khawvar a lo thleng dawn tihna a ni. Khua a lo thimin tumah kan mang ang ngai hleinem, ui a thim leh ta, a hlauhawm mang e kan ti ngai lo. Khua var leh dawn tih kan hriatin thim hnuaiah thlamuang takin min mut tir thin. Krista hi enge a nih kan tih chuan thim a eng tu a nih avangin thim a lo thlen chuan eng a lo thleng dawn tih hriatna kan lo nei ta a ni. Ka lawm em em thin chu. Ka nunah harsatna te thim a lo thlen apiang hian aw eng hmahruai a lo thleng leh ta. Zing khawvar lo thlen dawn chuan zan khaw thim a awm ngei ngei a ngai a. Zan khaw thim a awm chuan a thim ren ngai lo a eng a lo chhuak thin. Ka nunah hian thim a lo thlen chuan eng Krista a inlar tawh dawn tihna a ni. Eng a lo thleng dawn tihna a ni. Chuvang chuan chhungkua thim deuh avang inhauh zel tur pawh a ni lo. Pa nangmah avang a ni, nu in nangmah avang a ni tih tur a ni lo. In inchhung hi maw englai pawh harsatna a lo thlen a, manganna a lo thlen a, thim a lo thlen hian tumah inmawhpuh tur a awm lo. Eng a lo thleng dawn lo tih lawk mai rawh u, Lalpa fak lam rawh se. Thim en tu a lawm a ni. Mika ziakah khan engtin nge kan hmuh? A zawl nei Mika ah khan engtin nge kan hmuh kan tih chu ka hmelma min i riam mai si. Ka thluk hun chuan ka tho leh ang a. Thim a ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni. Thim a ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni a ti a nih kha. Chuvang chuan zan inah hian hei kan ngaihtuah sian a pawimawh hle mai. Lal Isua hian maw a en duhna reng reng hi chu thim zel hi a nia. Mak em em mai chu. Eng hi thimah lo a changkai lo avangin. Chuvang chuan keini pawh kan nia, khawvela chanchin tha eng a rawn chhitna hmasa ber chu Juda hovin a engah mah an ngaih loh an hmuhsit. Jakob-a nupui a hmei leh ai leh bawihnu Bilhai fa Zebulun leh Neftalia ram hnam tin Galili inchawhpawlhna Zumun Samun hmeichhiat mipatna hmun chawp berah khawvela chanchin chu thil hnuai hi a rawn chawp. Lalpa fakin awm rawh se. Jerusalem-a eng a si nghal lo. Hnama tin Galili, Zentel te Galili an tih hmun, mi bawlhhlawh te awm khawmna khan khawvel eng hi rawn eng hmasa ber a ni. Hallelujah, Pathian bawkin awm rawh se. Chuvang chuan zaninah hian chhungkua thim emaw harsatna a lo thlen chuan chumi en tur chu a lawm leh a lo kal let. Kan rilru kan hriat a va pawimawh em? I pa a rui a, i pasal a rui a nih pawhin chumi en tura lo kal chu a ni a, thimin eng a ngam dawn lo. Eng lo awm rawh se titu kha a ni a. Mi thimpuia thute chuan eng nasa tak an hmu ta. Kan chhungkua hi a la eng zel dawn. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan kan pa thinlung, kan nu thinlung hi a la Thinlung thim hi a la en dawn tih te hi zawn inah kan rilru a hlawm se a va pawimawh tak em. Rawngbawla ka chhuah tirh te a hnu a tirh te chuan an la naupang a, ka unau fate zawng zawng hi a zawng zawng han ti la mipa pahnih khat hi chu rui lo drugs an ti bawk bawk lo a nih pawhin rui lo hi awm lo a thim vek hi a ni mai a chhungkua hi mahse zaninah hian nawr en ka tum lo eng hi kan nei tawh a thim hnuaiah eng hi la rawn eng dawn tih hi ka puang thin Lalpa fakin awm rawh se ka puang thin. Thim tih eng tum chu maw a thim tulh tulh mai a, thimah zawk khan eng hi chhin zawk tur a ni. Tih Pathian tui min kawh maw? Nu tam tak chu inkhawmna ah te hian kan hlim a, chhungkua kan ha leh a, chhungkua lo thim a nih pawhin nangmah kha khawn var i nih nghal a ni. Lalpa fak ram rawh se. Engati eng eng apiangah hian khawn var ken kan tum mi a nghal lo. Zanah inverter a awm lo a, battery a lo law a, current a lo thim a, khawimaw emergency light chu, khawimaw torch light chu kan tih hian vawinia hian eng neiin eng lam an pan ngai hlei nen thim lam alawm an pan thin. Chuvang chuan zan inah hian i chhungkaw thim kha buai buai suh. Nangmah kha inchhung Pathian tan eng i ni zawk? Lalpa hriam rawh se. Eng i ni tih lo inhre rawh. Chuvang chuan hei hi Pathian thuina min kawh hmuh zawk chu a ni. Chumi eng ta suh Lal Isuana min pek a ni a. Chutiang tur chuan zainah hian he Eng tak mitin ti engtu hi Lalpan min en turin khawvelah lo kal a, chuvang chuan naktuk zana i rawn inkhawm leh hun chu hei ai hian rawn hlim rawh u, a sawn rawn indawm kun suh u, peih lo hmel deuhin lo kal suh u, nin hmel deuhin thu suh u. Pu Chanchin Mawi chu sakhaw chang hi ka hre reng thin. Phur hmel deuhin kan kal a, ban nghak lel hmel deuhin kan thu tum leh hmuk a tih kha. Tiang deuh chuan nia hlim rawh u maw engvang nge kan tih chuan a thim poh leh eng hi a rawn fiah dawn alawm Lalpa kan rawh se. Chu chu lawm hei Christmas a lo hnaih dawn khawvel thim en turin tih kha kan han sak leh hunah pawh kan haw hunah pawh a In rawh in sa leh a nih pawhin hei hi lo hre reng rawh. In thim poh leh Lal Isuan eng hi rawn chhit a chak a ni. Eng ti eng turin lo kal lo a, thim ti eng turin lo kal zawk a lo kal bak reng rawh se. Lalpa kan chhungkaw thim tan a lo kal a ni. Thim eng tura lo kal a ni tih hi lo puang rawh mai. I hma lam hun a thim vek a nih pawhin a eng zel dawn. Eng a ni tlat. Lalpa fak ram rawh se. I hma lam hun a thim viau a nih pawn a eng zel ang. Thim karah eng chu i hmu zel tawh. Mi thim hnuaia chhungte chuan eng nasa tak an hmu ta a ti a hi hmuang a, Lalpan a en zel dawn che a ni tih Pathian thui min kawh hmu a ni. Chuvang chuan zan inah he eng tak hi neih chuan hei i bula awm a nuam ang a, tin Pathian thu sawi tur pawh hi i hre reng mai ang ka ti thei ang. Tam tak hi chu Pathian thu sawi tur hi kan hre mang lo. A chhan chu engvang nge kan tih chuan kan dil ang ten thil a thleng lo va, kan sawi a kan dil ang tih a thil thleng duak duak turah kan ngai a, thim en tu a ni tih kan hre lo va, tunah pawh hian a sawi zet hi a nuam lo va, kei chu ka pa chu a cancer a, a kawng a ngum ruah a spread tawh a ni an ti a, mahse hemi karah hian eng de ve ve hi ka la hmu a ni, Lalpa fak ram rawh se, a eng tlat, eng a awm tlat. Thinlung a thim thei tawh lo. Eng Krista kha kan hmu tlat tawh. Chuvang chuan engah mah mang ang suh a ti tawp mai a ni. Engah mah a tih chuan a te ber hrang a mang an lo thung. Kan chhungkua thim pauh leh min e tura lo kal Isua kha ka hnenah awm tawh lo. Lalpa kan rawh se. Chumi eng taka chu ka nei tawh avangin zaninah hian Edena Adama hlauh kha Edena Adama hlauh Adama thei ei avanga khawvel lo thim ta Thangtea nun ram harsatna leh manganna sawichhiatna ina a tih thim hma em em a en turin Isua chu Bethlehem ah ni lovin tah hian a lo piang tawh. Lalpa fem rawh se. Chuvang chuan hetah hian a lo piang ta. Bethlehem tih pawh a maw Beth chu in a nia, Lehem chu chhang a ni leh mai a, Hebrai tawng chhang in tihna a ni a, Lal Isua'n kei hi tha van atanga chhang nung lo chhuk chuk a ni a ti a, chu chu Isua a nia, tunge Pathian in, Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni awm reng tih hriat ngai nei lo em mi? Chu in chu min a tih khaw lo chuan a tih khaw lo tu chu Lalpa Pathian in a ti khaw lo ve ang, Pathian in chu nangmahni min ti a ni. Chuvang chuan Bethlehem tih kha khulai chauh a ni bik lo va maw? Christmas a piang a, khuti laia pian tir a, heti laia sum piang ho kha. Khulai ringawt ah lo pian tir tawh lo la, helaiah ngei hian lo piang ve tawh rawh se, Lalpa fiam rawh se. Chuvang chuan hetah lo piang ta maw, hetah hian a lo piang ta lal thar, chuvang chuan thi men tu a lo piang ta. Lalpa kan chhungkaw thim avang hian ka indawn kun tawh lo vang a, entu ka nei tawh che avangin lawmthu ka hrilh a che. Heti ha uarin Christ hla kha ka hma bak ka eng zel ang, doral lian a tlawm zel ang, ka dil leh ka beisei te ai a sa tih kha min la chawi sang zel dawn si a ti a ni kha. Chutiang chuan zainah hian chu entu chu a lo thleng tawh. Chuvang chuan a thim lam thlir tawh lo la, thim karah nangmah entu hi a awm tawh a ni tih hi zaninah hian huai takin lo puang chhuak la, i eng zel anga Lalpa ropuina i hmu zel dawn a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zat an mal min sawm sak.